Get over here! Khawvel riam rang zinga pakhat adenia lalram hirun langin king jerota chuan afanu kitai nai hna chuan thandar lalpa lord raiden hna tanga thi danglam tak mai amulet an don chu afanu hna chuan alo pe a om lo hnuwa po chu thi danglam tak chuan a ven tlat tur thu chu king jerota chuan afanu chu a hrila hetia afanu thu cha mek la hian vengtu pahni te chu rung kalin outwall riam lalpa sau khana chu aron thlen to thu anron hril edianian lalpa king jerota po chu insul na mol lampang pan chuan akal chuak zui ngal outwall lalpa sau khana hian riam rang paruk ta chu athun hnuaya da vek chu atum me ka dan pakhat omin chu dan hnuaya chuan riam pakhatin a zone zatin tournament soma chakna an changani chuan an hne tak riam chu an ro rel na hnuaya an kun to don ani edenia lalram pasal tha zong te chu outwall ne na mortal combat an nei na chuan an thi zo to a tuna chuan king jerota chi chu pasal tha ladam chun ani to a reilawa outwall lalpa sau khana ne chuan ding changsok ni tum chuan anin sual zui ta ani sau khana chuan alen na le atharui chu mangtang ka yin chung nung zok ni chu atum ngal hle a king jerota point film khur takin alo beilet vezel trum khat phei chu king jerota chuan ne na achang to don ni chuan alang man ma se outwall lalpa sau khana chuan lo beilet le in adianian lalpa chu a thing thi tarup mai atubo lian zet mai morzum chuan aron chhun tlang pop mai king jerota athi rual hian adenia lalram chu outwall kuta chuan atlurut zuita ani outwall lalpa sau khana chuan adenia lalram chu atu hnuaya oman ni to thu chu aron suya mi puite hril haile ham hai taka an omlai chuan adenia lalnu sindeli chu vengtu pakhat chemte churam phoi sakin aron tlan chuaka sau khana omna aron thlen phai ma chuan ama vengtu te chuan anlo dang man sau khana chuan sindeli chu vozui ngalin a thing thilawani chuan ati hlum tur thu chu a hril zui ngal du thlan tur dang nei to chuang hek lo le sindeli le ami puite chu sau khana ma chuan an thing thi zui ta ani kitai nai chi chu sau khana laka thing thilo chun chu ni in apa ruang bula chu rong kal phein apa kong atang chuan ribon pol pakhat hi han la chuakin ama hriat reng na tan chuan a sam ton na tan a mang zui ta ani outwall lalpa sau khana po chu rong kal na in kitai nai chu chik taka han enin afanu anga in tur thu chu alo hril kumsom ni aliam le meu chuan kitai nai po chu oisen tak le insual thiam tak alo ni towa ram hnoi mun pakata hian ama vengtu jaitene chuan itsual nun chan hi anlo zir dun me ka jaiti chu atira chuan din mun thazokin langma se kitai nai chuan apa ribon mang nge mai khan jaiti chu olsam tak chuan a hne zui ta ani jaiti chuan kitai nai bula chuan unaw nu ang chi a ena wang chuan lom thu chu alo hrila kitai nai po chuan entik lai poin a unaw nu ang ani reng tur thu chu alo hril ve bok jaiti chuan fen blade pahni an ma loka mortal combat lo thleng mai turata na amana tan chuan alo pe a kitai nai po chuan lom takin chu thil pek chu alo pom sak lalin chuan valu chuan king jerota nu pui thin sindelekha tuna chuan sau khana nu pui alo ni towa sau khana chu ronding chuakin atriam chu lak len tum thu le mortal combat tournament chu a om nei tur thu alo puanga heti lai hian sau khana doi thiam sangsunga chu rong kalin thil poimo tak mai hi aron hrila sangsunga hian relek chikhat amulet sinokan ti chu azong me ka he amulet danglam tak hian hliam te chu thok le khata tidam thei ngalin mihring te chu pathian ang mai chuan asiam thei dona he amulet hi an soidan chuan raidena tempula a om thina ma se chu thil chu mercenary kanawa chuan aru chuak dei mai ani oma adriam hiron langin lord raidena chuan a champion
pasal tha pali te chu alo ko kho me ka glass bomb chunga lei chu a farzo huna Mortal Kombat masaber chu an tran dona ni ma se heti la hian adriam chuan he tournament atel tur pasal tha pakhat chuan an la dei lo tlat mai asin churun in thlakin Hollywood star Johnny Cage hi warehouse pakhata hian misual rual ho hian an lo hual me ka a martial art thiam na mang chuan chung misual rual ho chu ne so taka lo be le tin me che pakhat hian rocketa arong ka tum lai tak hian pipe bung hian a han kho le ngal bok chu mai chia chuan rocket chuan rong kap man ma se Johnny Cage chuan lo bumin an chung lama helicopter chu a han kap puaka heng thil te hi thil thleng tak tak ni lovin convention na hmuna a film chan to na an lo play mai hi alo ni ya Johnny Cage hi movie star lar tak thina ni ya ma se tu na chuan mi tu kho kha chuan an hreto meu lova autograph lo saina suman lo pek te chu a sum mu na ani do ber to maya even zo tu po chuan tu ma chuan an ron pan tak lova chuan beidong takin a motor da na lama chuan a le ta heti la hian Raiden le sonei te chu a kianga chuan an run lang nol mai Lord Raiden na chuan pathian ten Khawvel ai o tura Mortal Kombat atel tura an thlan thu chu alo hrila ma se Johnny Cage chuan television company pakhat ve mai ni tura chuan lo ngai sakin alo uk sak lem lova Raiden na chuan an fiam thu mai ani lo zia an entirin a thil ti theinam hang chuan portal hi a han honga a thil ti theina tak tak te hret chuak turin an kianga kal tur chuan Johnny Cage chu alo ti ya Johnny Cage po chuan portal chunga chuan zui lutin Raiden Sky Temple chuan an chuang chuak nol mai chuta chuan Adriam champion te chuan Mortal Kombat tournament ami tur chuan nasa takin an lawin buat saya insul na mola chuan Liu Kang Cole Jax te chuan an thiam thil abilities mang chuan an lo insul kwal me ka ma se Johnny Cage chuan chutiang thil chu anei ve hau si lo suni chuan Adriam champion pakhat kung lao chu sangsungan ati lumawangin champion pali chau an tak thu le chumi no khat tur chuan amma Johnny Cage chu Elder God ten an thlan thu chu alo hrila chu tournament atel chu thi le dam in karani ti a hriat nu phei chuan Johnny Cage chuan tel chu a chak lo le zuala Lord Raiden ate na chuan thon le tur chuan alo ngen Lord Raiden chuan tournament voi kwa an ma chon towa voi khatma an la chak lo thu lo hrilin sau khana chuan tuna Adriam chu a hnuaya kun hlen tir tumin aron chau le me kania Cole Jax te po chuan Johnny Cage chu a chung te kal sana Khawvel chan himna ta na ke pen tur chuan an lo som ve bok an som na te chu ngai poi mo lovin a chen na lama chuan Johnny Cage chu a le ta ni zan lama chuan bara hian mi pakhat hian angai san thu alo hrila ma se ama ngai po chuan aro puina ni te chu aliam ve to ni ti chu a in hria a outward lampang hi run lang vele in kwanchi hian kano chu alo revive le tlat mai tournament masalama soni chuan keno mi thi lo ti chiat sakin alo ti hlum to nge a Lord Raiden chuan tournament chu ain tran tak thu a champion te bula chuan lo hrilin nikhata pani zelin tumin a chak lo jok chu an du ni chuan an ti hlum thei don ani Johnny Cage chuan a film chan to na movie then khat te chu a phone mang chuan alo en me ka heti la hian thok le khata outward lama chuan ain teleport ta dai mai kwanchi hian keno bula chuan Raiden temple atanga amuleta ruk chungchang chu alo zota keno chuan ui hau lovin magical amulet chinok chu kwanchi tena chuan ape zuita ani kitana chu outward lama tanga Mortal Kombat khel masaber tur chuan thlan ania anin suan na tur zone van chungsanga chuan mai al rong pol le rong sen panga ve hirun langin heng te hian Adriam le outward riam te chu entirin an chak lo piangin mai al chu aral zel don ti na ni amma saberatan chuan kitana le Johnny Cage te chu anin machona movie le atak tak ram chu alawin ang hau lo maya
Johnny ke chuan kitana chu zuam hle ma se an han insual chi chu angam lo hle a atopa phei chuan ni khorhelovin alet ta hual mai sau khan chuan Johnny ke chu ti hlum tur chuan kitana chu hril ma se a thu zom lovin a kalson ta zoka Johnny Case a chak lo rual chuan adriam mai alpakhat chu aral zui ngal bok heti lai hian sunile lalnu sindeli te po chu an lawin sual vele me ka lalnu sindile chuan a thil ti theina sonic wave ri ring tak me mang chuan sune chu lo bein banga chuan a bet rok maya anin sualna ti hau tak zual turin le tang ta chuan thil zum ta chu an ron chuak thut maya ei in sualna khir tak le hau tak kara hian sune chu ding chang jok ni in lalnu sindeli chu ati hlum ta ani adriam tan chuan he thil hi tho huina tham atling ve hrim ani ni ko helova Johnny Case po chu run har chuakin eng thil nge thleng ti chuan arun zota lot right and chuan thil dan te chu alo hril fi a sinok amulet ape ka wang khan keno chuan kwanchi hne na chuan amit chia chu siam that sak tur chuan alo nge na kwanchi po chuan laser mit thatak mai chu keno chu alo pe a Johnny Case chuan right and thil soite alo ngai poimo tok lo wang le in sualna a chak lo wang chuan midang te pula chuan ngai dam alo dila heti lai hian kitanai chu ramhnoi temple pakhata hian lo kalin apa king jerotan thidang lam taka pe kha lo orin hemi mang hian portal siamin right in sky temple chuan arun kala Johnny Case alo mu chuan makati in athin chu alo rim dawa ma se lord right in chuan thil ni dan chu lo hril fe in kitanai chu an lam tang ani thu chu alo hril fia kitana chuan thupoi mo tak ron hrilin sinoka mulat chu saukhana kuta a to thule a power chu a fula a mang thei ni vai chuan dan thei ani to lo tur thu chu alo hrila thupoi mo te aron thlen nu chuan kitana po chu a le zui vele ta ani ma se van dui thlak deuh main ramhnuai temple atanga a chuak chi ti a chuan ama veng tu jeti chuan alo man tatlat mai Lord Rider na chuan a dot le tournament na chuan adriam champion pathum liu keng ko le jax te chu mun rana arwala anin sual tur thu le adriam ta na thei top chhuah tur chuan alo hril heti lai hian kunglawa chu sky temple a hian arun lang nor mai kwan chia bok khan alo tinung le chu ni in an mani be turin outer warrior tan arun pen chuak don bok alukum riam tak mai chu akut chuan lo controlin arai dena ngonga tak chuan avajai kak ta hloi mai chu vele sangsung chuan right and ngonga tanga energy tam tak lo chuak chu sinuk amulet charge na tan chuan alo mangzui ngal heti lai chi tho hian a champion pathum ta chu in be na tu lama chuan portal chuan alo hip lut ve chi bok sone chuan kwan chi chu lo bein Johnny Case chuan sangsung chu alo be ve ngal boka ma se an hne lo chiang khop mai chu vele sangsung chuan a ayana sa zual chuan sinuk amulet power chu lo hi fulin an omna lama chuan an let zui ngal sangsung chuan sinuk amulet chu sau khana oma chun handa in tuna zet chuan sau khana chu pathian te ang maya thi thei to lo immortal ani veta ani thil khleng zong chu arukin kitai nai chuan alo thlir ve reng bok kola le sau khana chu anin tum duna heti lai tho hian jacksale jt te chu anloin tum dun ve boka kola chuan sau khana chu a thei top chuan bein rin ai tak chuan a be thei phian maya ma se sau khana chu a thi thei to meu lo wangin kola tan chuan ne thei ngai na a to lawani sau khana chuan a tu bo lian zet mai chuan kola lu chu a chu pher vek maya jacksa te po chu nasa taka insulin a topa jacksa chu ne tu zoka atang rama kitanai ngen angin jeti Nunna chu azua saka liukangale kunglau te chu insul dunin liukanga chuan kunglau chu adriam ta na be thina ni thule har chuak tur chuan alo nge na ma se heti chung po hian kunglau chuan
athil soi chu angai thladu tlat lo hetianga nasa taka anin sual nu hian ama lukhum hriam tak ngei mai chuan anunna chu alak sak zui ta ani anin sual zo nu chuan right in the sky temple a chuan an let le hloma right in the pot chu alo nung ve tro kani liukanga le jaksa te chuan kola chu alo let lo dana thil dan tur chu an hrethiam nga la vena khau tak noya sino kamulet chu sangchunga chuan bom pakhata hian ada tha a saukhana chuan kwanchi chu sub zero tinung le tur chuan alo ti boka kitana chu arukin atriam lama chuan vakal le in athil hriat te chu awarhil le a saukhan chuan sino kamulet manga raidena power anei to thu le an hne theina tur kong om chun chu mortal combat round le ma a sino kamulet power chu reverse ani nuwa ti chiat angai thu te chu aron rila kitana chuan an kul hnuaya ven lutuk lo lu rup na a thu hrilin chuta tong chuan an lut thaini chuan sino kamulet chu an ti chiat thei arin thu chu hrila an le lampang chu jeti khan lo chang le in kitai nai chu aman zui ta ani adrem pasal tha te chuan baraka tarkatan lalpa hne na chuan apui na chu an vadila liukang chuan an ril ru min tum takin saukhan chuan tarkatan te chu sal ang maya a entrin thu alo hrila saukhan a pai thlatura an mani puitur chuan alo nge na baraka chuan sipai tam tham takte an nei ani ngot lo chuan saukhan chu ne thei ani rin lo thu alo hrila liukang chuan baraka chu in sual puya chawin a hne ni chuan an mani puitur chuan alo tia ma se baraka chuan adu tlat lo heti lai hian joni ke chuan tarkatan namte chu namdoi zepti chuan alo nui so a chu thil kher chu baraka po chuan alo tur dai thei hau lo an chawna chu apom thu aron soita ma se liukang ani lovin joni ke chu aron kok ta wa mai joni ke nen chuan anin sual don ta joni ke sa chu akuta thil zum mang chuan aron kap mal pop maya in chunga te chun tlan che in baraka chu atira chuan a hne lo hle a suni chuan joni ke chu a film chana a che dan thin ang khan che tur chuan a lo hril joni po chuan in rin to na chu nei thar le in nasa tak chuan baraka nen chuan anin sual dun le a atopa phei chuan joni chuan baraka chu a hne zui ta ani baraka ngei po chuan joni in sul thiam dan chu makati in angai sang le a engtik ni ai mo a thiam na te chu zirtir tur chuan angen zui ta nge anluin tiam to angin baraka chuan adrem pasal tha te chu kullu na lama chuan a roi lu ta ma se tarkatan te chu kul chunga lu ve a thei lo thu hilin alut ve thei lova joni ke chuan baraka bula chuan lom thu hilin in donate a zo nuwa a thiam thil te chu a zirtir tur thu chu hrila ati la hian kitana chu saukhana bula chuan hroi ni in anu sindeli po chu lalpa thupek angin kwanchi chuan alo ti nung le towa khoya nge kalthin ti chuan saukhana chuan kitanai chu zota oisen takin kitanai chuan arrem lama a kalthin thu chu alo hril chu thil chuan saukhana chu ati thin rim hle maya miten an phat san ngam to lo na turin entirna tan kongpuya chuan kitanai chu an phur beta adrem pasal tha te po chuan kulchung chu lu to in sino kamulet chu an zong pual ngal atopa chuan liukanga chuan sino kamulet chu a mu chuak ta ma se adrem ho an lo kal don ani ti lo hrelokin saukhana chu ral thuam fam kim nen chuan arong kal ve tatlat mai liukanga nen chuan in sualin liukanga chuan fire dragon mangte chuan a han phua ma se a thi thei to tlat lo wangin a hliam te chu arun dam le ngal zela he hun hi mangtang ka in jaksa chuan sino kamulet chu lo walak chu alo tum me ka anda na bom thir chu alo pot chemana ma se alak chu ma in saukhana chuan ron beile ngalin jaksa robot thir kut chu arun pot chia a sonele joni case te po chuan ron bei vele ma se an hne zo ngang lo ati la hian sub zero chu ron lang thotin
Sinok amulet chu Adriam champion te khoi phak lawa chuan akal pui ta dei mai ama ti boi tu midangan omlo lai chuan sau khana chuan atu bo mang chuan jeksa chu alo chulhum le man heti lai hian kano chuan ga tho chu a laser mit mang chuan lo kap lumin Johnny Cage sabula chuan Adriam chu puya du thu alo hril andenia mi puite tornana satak ammu thu le chu tiang thil chu ti top adu thu keno chuan Raiden chu alo hril ve a keno chuan sub zero an Sinok amulet ada na a hriat thu le thi na Khawvel Land of the Dead an ti maya a ken thu Raiden chu hrila keno chuan amulet chu an ti che theili chuan sau khana ti theilo na chu an ti to panga Lord Raiden poin a power anei le thei tur thu a soitel boka ma se Raiden chuan a chak tok to lo wangin portal chu a hon sak theianga ma se an lo le theina tur portal a hon sak thei to lo tur thu chu a hrila Johnny chuan engthil po ni se risalak ngam thu chu lo hrilin Raiden chuan a tir zui ta ani mi pakhat Hanzo Hasashi Scorpion tia kan hriat lar zo pa hmuna khan alo vatira Hanzo chuan an omlo na tur hmuna an rongkal thu alo hrila ma se Johnny Cage chuan Raidenan atir thu le riam danga hroi turan du thu alo hrila ma se Hanzo chuan an thil soi chu angai thadu tlat lo ma se kano chuan sub zero po an ti nun le thu a han soi chi chu a benga ver zar mai sub zero hi Hanzo chung kwa zong te ti hlum tu ania thok le khata an omna hmun po chu ron danglam ngalin phubalak du na chuan Hanzo thinlung chu ron luak khatin amma a alo ni na thin Scorpion a ngei chuan a chang vele ta ani ati lai hian Scorpion chuan sub zero chu aron nai ni ti chu a hret theia sub zero chu ron in narin Scorpion abula chuan chu in do na chu ai in do na ani velo thu aron hril Scorpion chuan chu in do na a chuan atel velo thu le sub zero that tura rong kalani thu chu alo hril ve thung tuna zet chuan riam pahnih in ti siak na chuan mai al pahnih ve chia chu anung to a chapau takin sau khana chuan Khawvel a hnuaia kun turin Adriam pasal tha pahnih chi tha angai to thu chu alo soya sub zero chuan ama ang chi tlon pahnih chu siamin kano le Johnny Cage te chu asul tira Scorpion le sub zero te po chu anin sual zui ve ta kano chu sub zero klon khan aman tatlat mai Sinok amulet anti tlak ma chuan Johnny Cage chuan alo char man hlo keno chuan Johnny Cage chu an mek na hmun atang chuan let vat turati in misul ho chu alo be tur thu alo hril Outworld tournament lama chuan Liu Kang le Sonya te chuan sau khan chu lo be ron ma se an hne lo hle a engma chen tua phei chuan sau khan chuan Liu Kang chu ati hlum zui ta ani chau to tak chung chuan Sonya chuan kitai nai an tan tirna hrui chu avakap chak thei rama chuta sau khan chuan na zet chuan ron chuin Adriam champion te chu an thi zo ta ani inti thei takin Khawvel chu atani to thu sau khana chuan aron soya kitana chu ron ding chukin Adriam champion te chu an la thi vek lo thu ron soin sau khan chu aron chu zui ngal sau khan po chuan a chawna chu lo pomin nasa tak chuan anin sual zui ta ani Scorpion chuan sub zero clone te chu alo ti chia a kitana chuan a thei topin sau khan chu bei ma se an ne lo hle a Johnny Cage chuan Sinok amulet atlan chiat pui ma chuan sub zero clone khan ron mu in aron bei le tatlat mai anin sual na lama chuan au sang takatang chuan ama tlak mai ba ka amulet po chu a thlau zui ta sub zero chuan amulet chu aron chara heti lai tak hian JT chu ron lang thutin sub zero chu aron bei ve ngal JT po chuan Adriam tana ambei thu ron soi lang ve in Scorpion le kano te po chuan an ron bei zui ve le ngal bok heti nga mi pathumin an bei ron mek lai hian Johnny Cage chu ron tho chukin film chan na lama hero taka aron chet ang khan ron ding chukin Sinok amulet chu
arun tlo che zui ta ani heti rual hian raiden a po chuan a power chu lo nei let vele toin ama tha tuma lo kal mek sangsung chu a lo be let ngal kita nai po khan sau khana kha a fin blade mang chuan lo be letin tuna chuan immortal ni to lovin mihring ani to ni ti chiang takin athisen ron chu dana tang chuan a chiang ta nasa taka anin be nu le hliam tam taka siam to nu po chuan ala thi thei ho lo maya kitana in athat to me do ne moti lai chuan sau khana chuan kitana chu rek betin ama jok chu ni khor helo chuan a zui ta sau khan chuan apa ang chi a chak lawani thu te chuan alo tong khuma ano pan lai chu amit thla chun ron langin apa in mangai taka ako lai te chu amit thla chuan an ron langa chu chuan chakna thar chu ron pe in apa rebun akol mangai mai khan sau khana kut chu tron betin alukhu na mai kor chu a hon sak boka chumi nu chuan alu chu atan sak zui ta ani atenia mi puite chu rongkal na in kitanai ma chuan an thing thi a heti la hian ni kor helawa sunei po chu arun har chuak ve chi bok achung kuate thatmang vek tu sub zero a ne ta ka chuan hanzo hasasi po chu thlamuang takin a omna riama chuan arun lang le a lalthi sen kai ani na ange in kita nai chu adenia lalnu ni a jeti po chu ama angchi thovin ama ventua chuan ala tran chun zum zela heti lai hian joni ke chuan baraka le tarkatan mi puite ma chuan an hne na chandan chu war takin alo soya Lord Raiden le Sonia te po chu an hnunglama chuan an run lang ve bok Lord Raiden a chuan ne na changtu ni ma se mitam takan chan thu run soyin an champion boral ta te chu kaulet an hun thu arun soya kano chuan mithi kaulet thei kwan chi chu arun ruai bok tuna zet chuan adriam champion te po mortal kombat chuan chau mai mai chi an ni to ho lawang le